Ole tun huna hianin solution to security issues kan zir dawna security issues hi hemi online le internet le digital khovela security kan security ti buai thei khami siam thatna a solution ania a security issue hi chu amalama te kan lo soi to a chuwangin tuna hi chuan a solution lampang kan soi dawna chumi a solution zinga poimo le tangkai em chu biometric security kan ti hi nia hi hetia ang security atana security travel an sei ania hemi digital security hianin security travel anga sei ania hei digital khovela chuanin internet te online te le engemaw electronic call hmang hrim chuanin security kan hman hianin at common bera chuan password mihringin individual ina kan password siam chawp keima ni chauh hriat tura kan phua chawp password hi kan hmang tlangpui thina number le alphabet inkop te ani thina khatiang password kan hman khan encrypted te kan ti thin ani khatiang kha amai ro chu thil engemaw ni hackers kan ti te khatiang digital le internet lampang khatiang coding lampang thiam deuh te khanin kan password te kha an lo hack theia an lo hrepal theia khatiang khanin kan security kha an ti cheve thei ani amaro chu biometric security kan ti big taka hi chu security tha em a mihring pianzia te an om dan te khatiang atanga security siam khania chuwang chuanin hack kha har em a mi taksa bung part ang kha avan nei ngot theilowa nge tin mi om dan te an tong ri an othluk te khatiang chi the kha avan nei ngot theilowa aris ve theilowa chuwang chuanin a secure em ani amasaber tan chuan what is biometric security tikhan entaila biometric security chu asoi dan olsambera chuanin measurement and calculation of human body parts or human behavioral characteristics atiani measurement thil te na le calculation ti chuan chhut na te na le chhut na mihring body part amo mihring nungchang an om dan an behavior kami chhut na le te na khania kha enge athat na kan ti chuanin mihring body part hi in ang lo lai midang khovela midang zong ne na enge kan body part hi in ang mi lo keima ni chawina kan nei kha a omani chungzia chuanin kan fingerprint kami kan kut zia kami kan kut zung puya azia akwal dan te akwal in hlat zong te azaw zong te a thui zong te niang chu akwal dan te vir kwal dan te khatiang chi te kha khovel puma khanin kan fingerprint kan kut zung pui zia kha khami kha keimani nei chi kha khovela om chhun ania chuwang chuanin khati khami an measure digital engmani call scanner ten an measure an chhut vela computer a thun lu khanin kha kutzia nei tu kha keimani chau kan ni wangin a hack theilowa hack a har em a chuwang chuanin a safety em ani chuanin chumi baka chuan behavior kan ti engeniang kan ori te tin kan ori te kan thil type dan te password kan han type a
engeni ang kan type rei zong te lekha kan han chuta kan me rei zong te kan me rei zong kan me rei lo zong te po aniang chu khatiang kha mi zong zong kha kan nung chang kan om dana kha ain ang lo vek mai ni khatiang atang te khanin tunge ni kha identify kha haul em a computer in adik thlapa alo te alo measure alo calculate chuanin tunge ni ti kha hriat kha ol em ai chuanin biometric security hi atangkai em a mi authenticate nan kha password ron enter tu kha amo kha mi khami computer ron access tum tu kha amo engen yang room kongkhar lu dona te po tham hemi tham impression fingerprint kan ti ha khati ang chi manglo chuan kongkhar hon theilo te po call mangin khati ang chia te po han engemo access thil engemo va access tum hrim nana password kan man na konga khanin kan password phu chop ai chuanin khati ang kan body part amo kan behavior ha hack thei ti dan zir thei amo fingerprint ang khalo nei velo phu chop ngut thei ani lo awang khanin tianga security han siam kha atha em a safety em ani chuwang chuanin biometric security hi atangkai em a hackers telaka po ahim em a safety em ani the using of this measurement of body parts and behavior for authentication of a person is known as biometric security system tini tuna kan soi ho ang kha kut zia te khati ang kan body parts pian mang te le kan omdan kan behavior kan nung chang measurement khati ang kha mi identify nana va ama nge ni ti vati fi nana kan manakha khatiang kha biometric security system anti chulang ni tani dot lia chuanin types of biometric security kan ena biometric security hianin tuna kan sayang khanin chini aneya physiological biometric ti behavioral biometric ti kha oma physiological ani chuanin a minga tang khanin achiang ngal renga kan body part kan kan taksa peng sang enge modang lambik omma kha khami va measurement kha khamia mi kha va identify nana a body part va measure kha physiological biometric antia behavioral chuanin china kan soyang khan nung changten chezia te mon thil ti dane mo kha mi kha pa mo kha nu va identify nan anung changam mo athil ti dan thin kan va mana khan kha behavioral biometric antila tani ama zok physiological biometric hi lo entaila masabira chuan fingerprint oma kan sei tong khanin kutzung puizia kha keimani chawin kan nei ni khovela midang tuman an nei lawa kan phir pui po neila a in ang chuang lo ni kan phir pui te nen khan kan kutzia kha chu kan kutzung puizia te kan kutzia te khatiang ha chu keimani chawin kan neya chuwang chuanin kha mi kha ama nge ni ti va identify na khanin atangka ani tin finger le hand veins kan ti ha oma vein kan kut chunga vein kalvel dan te po kha mi identify nan khana man theini infrared sensorin akap tlanga chuta chuanin akap tlanga hantila light mangin shadow siamanga
vein sakha tin chu computer in amo scanner in alo measure anga alo chin chianga chu kan kut zung tang chunga range kal vel dan atang khanin min identify ni kha fingerprint ain e hack kha ala har le chonga fingerprint te chu kan kut zung tang kha te po kha rukin an lo la theya amaro chu kan kut zung tang chunga vein kal vel dan akha chu copy thei lo ani chu wang chuanin a safety la zual ani tin hand geometry kan ti te po om le ta hand geometry chuanin kan kut themi kan kut pumpui kan kut zung pui chau ni lo kan kut kan hand pumpui kha engeni akut zung tang in kar zau zong te a curve dan te khatiang chi kha a measure thin ani kan kut pumpui kha amaro chu tunma chuan la em a khani measurement a kha maro chu tunlai chuanin fingerprint kan ti le facial recognition kan ti kan hmel geometry kan hmel pian hmang measurement na khanin a luah lan to a facial recognition kan ti hi helai a hian han entaila facial recognition bika hi chuanin kan biang ki inkar hlat zawng te kan biang ki atanga kan khabe inkar hlat zawng te kan biang ki atanga kan chal inkar hlat zawng te kan chal atanga kan hnar inkar hlat zawng te khatiang kha computer in a te a measure thin ani chu tuna fingerprint kan hman ang khan engeni mi authenticate nan a hman thei ani chu facial recognition kan ti kha ni a aha tunlai a chuanin a common ber ani fingerprint fingerprint biometry le facial recognition biometric system hi common ber hman lar ber ani chuanin iris recognition a hin kal le taila iris kan ti chuanin hemi kan mit mudum lai a hi ni a kan mit mudum chunga hianin iris a awma chu tlang pawng ang deuh te hianin a in thuah tep ani a bikin mizoram tlang in thuah netia van atanga han ena a val kel ang te hian tiang te hianin mit chunga a mit mudum chunga iris hemi mit no te hual tu hi a val kela chu a in thuah tep ani chu ni china fingerprint kan sei ang tho khanin mi pakhatin a vual dan a kha mi pakhatin pakhat chauh a nei thina tuman midangin khatia ang iris vual dan a kha midangin nei ve an om lawa mi pakhat tan zel ani a chung te po chu scannerin khatiang te po kha a scan theya chumi a scan na mang chuanin fingerprint ang tho khanin mi authenticate nan ama nge ni kha nge thil access tum computer system ron access tum amo kongkhara ron lu tum amo kha phalna nei nge ni ti hriat theinan khanin tiang khanin a scan thei ani ang kha han duplicate mai kha a har em a theilo thluk ani chuanin retina scan kan ti te kha om le a retina scan na hi chuanin kan mit mu chhunga vein kha ni china vein capture ang deuh khanin mit mu chhunga vein kal dana kha a capture ve thung thin ani record a measure ve thung thin ani khatiang po kha infrared camera near infrared cameras in heta kan mit mu chung thuk tak kha azuk scan thin ani
khá thì ang chi khá chiang chi po khá hack thei lo ang tu khani chuanin DNA matching kan ti te po kha oma DNA matching kha chu kan hre thiam vek ome DNA mihring khanin DNA tu man an nei ve lo DNA kha kan nei a DNA kan ti chuanin DNA chuanin kan genetic code kha akenga chu keimani kha engtin nge ne midang tene na kan characteristic kan pian mang turte kan omdan turte kan sam dum amo kan sam var amo abuang ani dan tur khatia ang keimani pian mang hrim tur ang chi akha kha code akha hemi computer programming code ang deuh hian computer omdan tur code engeni software engineer ten an siam ang deuh hianin katiang kha code kha kan nei a mihring zawng hianin kan mita zim don nge kan mita zau don ti te kan sang don nge kan hniam don ti te khatiang zawng kha code kha akeng ani DNA hian chu mi zawng a in ang lo veka misual man chhuah nan te misual chui chhuah nan te po an hmang tangka em ani he DNA code hi chu heta kan cell a khanin kan cell a te engkim mai a khanin hmuh tur kha a awm veka chutiang chu kan characteristics le keimani min measure nan khanin a tha em ani genetic code akeng awangin asual thei lo ani DNA matching hi chuwang chuanin DNA matching hi security tha em ani a hack thei mi lo ani dot le chuan behavioral biometric kan ti ho kha en taila gate biometric chuanin excuse me gate biometric chuanin kan kaldan kan working pattern kha alo record ani video imaging mangin kan pen zau zong te kan pen chak zong te khatiang zong kha alo measure thina lataka tanga tumo mi identify na tha em a an mail te po lo siam danglamin muimul lem te po lo vuah ma se an chet dan phung an om dan atang khanin tunge ni ti identify na khanin a tha em ani tin lip movement kan ti ang chi te hemi mui kan tong zo kan mui kan che kol dan te kan ka au kan ka kan ang zau zong te khatia ang zong lo measure na kha lip movement an tia khati ang chi kha mail siam danglam ma se khatiang kha identify mi va identify na hanin a tha em ani computer chuanin khatia zong kha record kha a siam thei veka kami previous record atang khanin tu mo kha video a te an omdan phung kha video record nei sa tele heta video thara nei nen khanin computer hana compare anga khatiang atang khanin tumeni ti kha zon chu kha awsam em ani adot le chuan signature recognition kan ti ang chi kha a oma signature recognition a hi chuanin pen kan hum nat zong te kan zia nat zong te khatiang zong kha computer hanin a measure thei vek mai ni kan stroke nat zong te kan zia ran zong te khatiang khanin kan van nem nat zong pen kan van nem nat zong te khatiang atang khanin mi signature kha lo copy in lo zir thiam po ni mai la anem nat zong te kan hriat anem nat zong te kan hriat lo chuanin kha signature nei tu kha mihring panga ya chuanin ama nge ni ti kha ama nge ni don hi ti kha all
all maya amaro chu computer chuanin khami a signature kha a in ang ti ringot aya khanin signature sign chak zong te pen a hum dan te lekha puana anem nat zong te khatiang zong zong kha a measure nu a khanin khamia kha mitik le mitak ani ti kha a identify ve don chawani chuanin keystroke kan ti ang chi te pawh kha awma keystroke a chuanin hetia password kan han enter huna khanin password engemaw keyboard a te computer keyboard a te password kan han enter khanin kan chhut rang zawng te a key kan vanem nat zawng te khatiang zong zong kha alo measure theia mi password kha va hreruin mi password kha va enter ringot maila kan nem nat zawng te kan chhut rang zawng te kha adik lo chuanin access min pedon chuang lo ni khatia ang khopa precise measurement nei thei kha ania chuwang chuanin hatia ang biometric behavioral biometric kha tangkai ani hackers te laka han tin andot le chuan voice recognition te om le ta voice recognition te pawh hi copy thei lo tuk ania mi o anga kan o kha mi o ang chia mi o zir thiam de chu an om theia maro chu khami o ang che khan aton ang che computer ina dik lutuka a measure ang che anga vazir kha chu a thei lo tlukani chuwang chuanin voice recognition te pawh hi safety behavioral biometric safety ania amaro chu voice recognition te chu record sa te pawh play thei avangin hei chu a common lutuk lawan hmangna sa lutuk lo ni ti zawng kha tuntunga tan chuan ni ro se